ka soi du pakhat me chu India rama chu a politics and me chuan in slot in da big angkha anom ve tho si lai tak chu politics ve thawa per takin tutlang takin tournament host ani pon grand finale slot pelo khanin tutlang takhan han kal ho thei latin ke ni min di khu thung cha ate po thil shet lo lutuk mai ni tin mobito hian in gan zot me minga rules kha ichiar chhuak vakem ate lo mai ba nan chiar chhuak lo bang chiar poka chiar lo ma kan chiar ai lo tournament anti le ti lo tur poi tournament poi mo lo turi hi chu atlang win rules hai na tak chin amaro chu tu ma hian rules kan chiar don lo shim ti za chu ka chiang ro mai the cheng khat chon lo ti ve mai the za pani vel chon lo chiar chok mai the mo chu wa chori tournament reng a chuan POV live phal ani lo ti chu a chiang reng don an thu le tha ber poni kan live lo ngai quarter final kan khela kan POV ngai po kan live lo rules kan zom ma se helaya IDP nga chung pa kan lo en kha an la ta chan san non la ta me an ni lam pang khanin organizer lam pang khanin mi han DQ ta nia ka lo sa lo re kha tiang mizo lai local tournament enga Mizoram ala to chen la pui berpo lo ti sera local tournament thawane chuwangin kan lo ti kha min di khiu na chhan ta disqualify na chan khani ta ni chonin kan han dira tlom takin thin rim mi lowin ka vat be ga phei chonin kapu min lo thiam sham te warning ang pon du le point som kat sa te pon du le kan lo khelenga semi final te chu te ka vat ti hiala thatawin ka vasoya vote te khan lo la vote khan kan lo tlata sia chu DQ du lo kha vote po khan lo la ni oma organizer lampang MSSC le helama khami tlente voi hot tu te ho ka anin form khom ching khat khan in an lo vote khan lo la DQ tu khan thu an lo siam ta warning han in pek veta kha kan lo du line warning ta kan dong lo wa point som kat sa an ma ni khan ron eta MSSC lampang zo kha ami te kha ka va biak chum khanin pakhat kha RP measure pakhat kha chu kha ba kha chu DQ hal top kha minon tum to ani kha chu chuan amaro chu MSSC lampang an ho tu to lampang ka va biak kha thatawa pa ngai ta kan va biak kha an ni lampang khanin ni point som tal kat chung te pon warning kan pe meng chau ta kha chu min ti mana kan lo in rong kho manga tan tia maro chu da kar khat nu da kar ni don't nu kha chuanin min DQ ta kha ania azia lo khop maya kan ril ru pona he tournament khel tur hian kan nin bot sei na sa kan grind na sa MMA TNT Open Championship kan khel kan champion to nu khanin reilo tek tuna point din hun hi OG in 64 points an muwa RIP in 62 points muin team TF lampang hian in 54 points nge 52 ha mobi TF mo 54 an mo ne ha ting ha kan din ni top 3 team te ni ba ka chu kan chat siang lutuk lawa point mu tam ho kha en ni me ya chu kan han ti than turan ya DQ ngai lo tur khan om ve mai tu lom chu kan lo shabik lo IDP han ha chung khanin IDP han ha chung khanin kan lo en zo ya OG ho khel lai kha kami vel kha kan ti dan ania kan ti wang khanin mi han DQ chu ni azia lo khop me kan naw te laga po in thasung khop me sela nin min lo thiam rama tuna chonin hey watch party me kan lo ti the to kan ta ni mo chu ni mi twal that live mula a that tu pa kha ni ka mulau ti le tlat la a ti swal tu chu nang ma po in tel to ti kha sia la thil ti swal tu da zinga mi ni to ani ke ni po tuna disqualify lo ta ila ke ni po hian thil kan ti swal hal der don ti na ni ti khamin lo sia sak don ya ti chuan kan soi chung zum zelanga kan DQ ani disqualify letter ka thona chuan organizer dang phone number pa min lo pero atia ka pe ni chu ka pe ava call tang nge chuan in to bi le pakhat chu ka soi lo nga min
to bi kha chu call du lo nyang chu to bi a call lo win pakhal zo chu va betani pakhal zo chuan thadle win lo be ve a ni pon chu tiang chu nia organizer ta zinga tam zo ki an du lova disqualify nge an du ani dananga malak nge an du ani tiang khan an soi ni alo shil ta septa ti chuan a ma chuan in aron nge in live zone nuwa chau ke en aron ti le ta a thiam thuron soi ni live zone nuwa chau ke en aron ti a ole ani chuan in I chuyang ule a live zone nuwa chia en nge en lo ti chu kan tia match li fourth match zo ma khan complain kan lo dong to sia live zo ma chuan ani theilo he chu mo a live zo ma chuan ani theilo fourth match kan chan ma in awal alo watch party to ani sen hok match alo watch party to a chumi hnuah live zo po lo en ve le shim boka mo khatiang kha alo ni ta sia chuan hetiang chu ni theilo inga kan ngai dam theilo shim kan te kan disqualify ta ni chan chu mi chung hlek ringot po chan alo live ani ang chu kan alo nga ka mo chuanin kan decision siam tur kha lo nga ve la ni alo nga ka chu tiang a po chuanin min lo vo ta ni indirectly in miran vo ni MSS siam po mel shet kan ni enge mani fans nga ber kan ni team fans nga ber kan ni mo kan shout out sak invited teams kan ni hi kan du saka kan invited teams an ni a team captain le team manager an nei ang chu mo khang ho khan rules eng wangin ngen sia an sia chen lo a team captain ber chuan ngetinge dana bo chet le si thin hi rim vetlat ti chuanin an han eng lo chho ve le an ma ni khan ti khan an in soi phong chho ve la ka ngai dana chuan aron lang ta hal chata enganga fans nga po ni se enganga invited teams po ni se dan chu dan ania dan chu nga tu ma kan leng theilo ran te kan disqualify ta ni kan disqualify nuwa ke ni dan bot sia minon puleta chu rules number song pathum na ning ka sia chu ta chuanin organizer ta zinga team manager le captain an tel thiang lo ti khani chu mi dan chu bo chianga min lo puwa chu mi dan chu bo chianga min lo pu mo ke hi RIP Mizo Gaming head of management kan ya mo RIP Mizo Gaming hi team chau kan ni lo organization kan ni RIP Mizo Gaming hi clan ang kan ni lawa organization ang kan ni team org kan ni chu ta chuanin ka team ka lineup RIP Mizo Gaming lineup and call to tur te hian asang head of e-sport and omani e-sport head of e-sport and omani asangin chu Brandon ani Brandon hi MSSC e-sport rising ka pahin organizer ta zinga hianin head of management achan chu ani hi RIP head of management ani ma se rules and regulation kan siam ten decision kan siam re in engma thuwaron nei ve ngai lo kan team captain Brand divide ni vele divide yes divide hianin engma aron soi ngai lo ani phi group a pom lo chu tiang khop chu ni ka player pakhat po group a nom lo organizer vek kan mi sang chau chu tiang vel chu ni do tin min lo pu leng hal ringota kan host ani ke ber kom lawin tunge RIP Mizo Gaming host eng tinge ni theyang RIP head of management tel lawin eng tinge RIP Mizo Gaming host ani theyang mo lutuk mai ti chuanin fans nga ber ta team chu kan DQ ta engzat nge fans kan engzat nge live viewers kan la nei kan clear zel don nia alai fa chuanin